Lalhriatpuia, Bung sawmpakhatna, Ziaktu, Mawitei Bawitlung. Hmanlai kha ang thei tawh lo chu a nih hi. Hmanlai naupang mizia leh tunlai naupang mizia a inang thei lo va. Chutiang bawkin thalaite pawh khawvel changkanna in a ken tel kan ti thla zen a. Mahse kan nun dan tam tak hi hmanlai ang kha la ni thei reng. Kan tum lo mai cho a ni, ka tih chuan ka biangah a rawn piai nawk nawk a. Mi thutak lai laia chutia rawn ti chu a chalah ka ben sak a. Awm mai mai teh, phone ah hian thil tha leh tha lo hi a awm teuh va, a tha lam ai chuan a chhe lamin min pawt nasa tih hriatna em em chu a khat tawka thil rawn lar hat awm reng hi a ni. Kan nun dan a tha bik ka ti lo nangin hnam dangin min hmusit ta lutuk tih ka hriat chang hian ka rilru a na ve thin. Mizo hnam ka nihna ang hian ka na ve. Hnam dang nei kan hmusit a, kan Mizo pui ngei nei lah kan rel reng tho bawk si. Kan nun dan hi a tawp chho telh telh dawn a nih hi, ka tih chuan a lamah min pawt hnai a. Engtikah emaw kan la tha chhuak leh mial mahna, kha lam chu sawi tawh lo teh ang, kan mood a ti chhe dawn tlat, inneih lam te hawi tawh zawk ila, mahse hna ka la nei bawk si lo, ka nupui zawk hlawh ring a awm heuh heuh lah ka tum teuh si lo, a tih chuan ka nui chhuak hak hak a. I bei hram hram ang chu, fate kan neih ve ngai chuan eng ka ti thei tawh awm si lo va, pa berin min chawm a ngai tawh dawn a, i ṭan a ngai viau ang, tiin amah chu ka en kiau va. A chang chuan nang ai hian u in hna nei tai la ka ti ṭhin, ka nei vat thei ang cheng a, duat dan che pawh ka thiam zawk dawn bawk asin mawle, a tih nuah nuah chuan a awm chu ka kheuh sak neuh neuh a, kei chuan hei bak ka beisei lo. Mipa pawh hi zei lo chi in awm a, kei ai nupa pawh ni la, i zei loh miau chuan min tih vak dan i thiam dawn chuang lo. Kei chuan tuna i awm dan hi tha ka ti ber, ka hlim bawk, thil dang ka mamawh miah lo. Nakinah helai hmun atanga i awm bo hunah min theihnghilh nghal mai ang tih ka hlau ber, tiin ka rilru dik tak chu ka hrilh ve sap sap a. A teuh lo lutuk, ka kalsan phal teuh lo che. Thlan leh thisen luangin ka nei thei trawk che a. Awlsam taka kal tir che ka duh teuh lo. Ka duh lutuk che hian hmeichhe dang min hmuh mawi tir zo lo. Ngaihṭha deuhin awm rawh. I lal hriat pui a, i hriat hmel ṭha a, i bial pa chhe lo ka ni reng dawn alawm. Nang zawk hi lo rinawm viau ang che. Pasal lo um na teh. Ka chet dan tur ka sawi thei lo, a tih chuan a hmui chu ka hup sak a. Ka tiam tawh alawm. Kei chuan ka thutiam ka vawng ṭhin. Nangin min phatsan hma chuan ka nghak ang che. Mahse nang pawh hian min kalsanin kei ai hmel tha leh chhe lo i thlang ang a, na taka ka awm leh ka hlau ber, tiin a dar chu ka ngheng hnai sauh va. U Chhana kha la ngaihtuah chhuah chang ka nei lo thei lo. Ka nuna mipa ka tawn hmasak ber a ni ve miau va, hriat chhuah chang a awm lo thei lo. Kha mipa kha ngaihtuah chhuak tawh lo la ka duh ber a ni. Ani anga na kha chuan ka siam lovang che. Hma hun kan hre lo, mahse nang phatsanin hmeichhe dang ka mutpui ve ngai hauh lovang, ka tiam a che, tiin a lung zawnah chuan ka kut a hmeh bel a. Hetah hian nangmah i awm tawh a, he thil hian a thlang bawk che, mi pakhat chiah thlan a nei thin. Engtianga kawp lawr pawhin pakhat chian thlang tho vang, kei pawhin nangmah chiah ni turin ka thlang che a, thlan nawn thei leh thlak danglam thei a ni tawh lo, a tih chuan a lungphu dat dat chu ka ngaithla a. Ka tel ve ni maiin ka hria, ka feel thei a ni. Sawi mai tur pawh ka hre lo. He pa hian i telin ka duhin ka hmangaih a ni. Awm dan hian min hneh telh telh bawk. Nang chauh i ni reng ang, ka tiam a che. Min ring rawh. Ka hmangaih che tih hi ringhlel suh aw. Ka hmangaih che tih thu ka sawina hmasa ber i ni, tiin a kiai suk a. Ngawi reng chuan a malah thu kaiin a awmah chuan ka bei vang vang a. A tlai tawh tih lam reng ka ngaihtuah lo. Tinge ka lo tawn har em em le? Kei ai nau mahse tunah chuan ka pawisa tawh bik lovang. Kei pawh hian ka hmangaih a ni. Mahse la sawi phawng phawng hi ka ngam ve tlat lo. Min hmangaih ve tiraw Tai Tai? A tih chuan ka lu ka bu nghauh nghauh a, a rawn nui nghal hak. A hmel pawh ka en ngam lo. Ka haw tawng e, riah vei phalawm si lova, naktuk zanah ka lo leng leh dawn a nia. A tih chuan ka thu tha vat a, Awle, lo leng leh ngei ngei rawh aw, ka tih chuan a bu nghat a, a tho chhuak zui chu ka chhuak ve nghal a, in pawnah chuan kan ding leh ren rawn a, ka kut a rawn vawn chuan ka thusawi kha hre reng rawh aw, zu te khei in leh hlo ange, ka duh lo ania, nakinah kan pahnih tan mai ni lo, i tan pawh tha lo, ka lawm e aw, ka birthday tawhah chuan a la ropui ber, tiin ka nui a. A biang a rawn dawh chuan hrethiamin ka lo fawp zauh. Inmang thain thim kara a liam lai chu ka en zui reng a, a lan theih tak loah chuan ka lut ve ta thuai a. Zinga ka tho chu ka nu khawl a lo awm teh mial a, ka khawl bek nghal vat. Aw Bawihi, phone i va la thei lo em em ve, a rawn tih chuan ka thawh chiah thuin ka chhang a, a thaw hak mai. Hei, khalam mi mikhual kan in bul mai a rawn awm a, a thusawi hi dik em? I zirlai ngaizawng tih hi a rawn tih chuan ka phu deuh zawk a, a tu chu ni dawn ni maw? Nu, ka ti ringawt a, a dik em? Nang ai naupang daih ngaizawng em ni? Min chhang rawh, a rawn tih leh chuan ka mit ka chhing sawk a, hetiang an hriat hi ka duh lo, keimah ngeiin hrilh ka duh zawk asin le. A dik alawm, mahse puitling tak zet asin, ka tih chuan ka nu chu a rawn thinrim nghal ngei mai. Ka pa rawn tawng ve nghal pawh chu ka hria a, a tih than ngai bawkin thawngaihthlak nuam lo pui pui a chhak chhuak leh tawh. Hriatpuia chu bansan nghal turin min ti bawk, mahse ka tum lem lo. Ka duhthlan nei chu min zahsak ve ka phut asin le. Kalsan ka tum loh thu ka sawi chuan an rawn ang tawn tawn a, chhan ka tum lem lo. Ni e, min hringtute an ni a, ka tan chhan vak a mawi lo. Mahse la tinge ka ai naupang ka ngaihzawn avang ringawt hetiang em em an thinrim mai ni. Phone chu ka dah zui ta daih a, thawpik zet chuan ka thaw chhuak nghal halh bawk. Hriatpuia chu kalsan ka tum lo hrim hrim. Ka hmangaih atan chuan ka tuar huam ve tur a ni. Chhun lamah chuan ina awmin ka nute thusawi chuan nilengin min ti awm nuam lo. Mahse Hriatpuia kalsan ka tum lo. A tan engkim ka hlan tawh a, kalsan thei ni tawh lo. An fanu ngaihtuah miah lo khatianga an tawng pawp pawp khan min ti na a ni. Engvanga phal lo em em nge an nih? Mi pawn ai naupang nen an innei ve tho va, hetiang buaina an nei bik tawp si lo. Ka nutei pawh chu ka nu chuan a bia ni ngei ang. An tih dan vel chu a sawi a, I nu leh pa hi chuan buaithlak a ni e, hei vang hian a nia hma tanga ngaizawng lo tura ka tih che. Mahse la in inhmangaih viau chuan keini sawi tur a awm lo. In beih ve deuh a ngai dawn a nih hi. Nu leh pa thenkhat hi chuan an fate duh ni lovin anmahni duh zawng hi an thlang ngawt thin a, chu chuan fate nun a tihchhiat tir fo thin. Hmanlai tanga kan nun dan a la bo thei lo ber a ni bawk, a tih chuan ka pawmpui viau. Hriatpuia sana min pek ka bun chu ka khal neuh neuh a, aniin ka tan theih tawp a chhuah lai kalsantu bik lo nih kha ka tum lo. Awhaw, kha chu rang ka chak e lo, a va to dawn ve, tunge lei sak che? Nutei'n a rawn tih chuan ka nuih sak a. Hriatpuia'n nimin khan min pe a, lak loh ka tum viau nangin min hnawn lui tlat sia ka la ta hram a nih hi, ka tih chuan a mit a chet ralh a, a nui hak hak bawk. A ngaihlu ve hle che nih chu. Engpawh ni se ka sawi tawh ang khan in tur chhel a ngai nih chu. Engpawh thleng thei a ni a, in pahnihin rilru a pawimawh ber, tiin insu turin a kalsawn zui a. Keipawh pawn lamah chhuakin nilum ai chuan ka thu a, kum tawp lam a ni ve tawh bawk nen a vawt ve vur tawh mai. Ka nu chuan a rawn khawl leh a, a hma ang bawk thu chu a rawn sawi leh. Nu, ka hmangaih a, kalsan ka tum lo. Kei aina naupang tih chu ka hria alawm. Mahse kan inhmangaih tawn a, chu chu enge that lohna. Mi pawn innei fo va, an hlim lo chuang lo. Ka tih chuan a rawn check tlak tlak a. Thlah rawh ka tih che chuan thlah la ni mai. Helamah pawh sorkar hnathawk ten an duh thu chen sawi cham chi a. I pa nen pawh nei ngei la kan duh bawk. Kha lamah i awm a, thu i awi lo zo tawh nih hi. I bialpa hmasa lah kha ti kha nia. Kan thu chu zawm la ni mai, a tih chuan ka inhum ruh ve ngar ngar mai. Nu, ka pasal turah chuan ka duhthlanna ngei ka nei dawn. Vai ho anga mahni fate neih tur leh zel thlan sak khain tih loh hram ka beisei. Hriatpuia hi ka kalsan dawn lo, ka tihpalh. Mi in pawmpui lo a nih pawhin a pawi lo. Ka kalsan thei tawh lo, ka tih chuan ka nu chu a rawn ang leh vak a. Ka pa lah chuan haw turin min ti bawk. Engmah sawi tam duh lo chuan phone chu ka off a, Hriatpui an duh lo lutuk chuan min ti na a, ka tlawm la bawk. Kalsan lo turin ka rilru an ti nghet sauh sauh zawk. Kum a tawp anga, rei lo te ah ka tan a kal bo anga, chumi rawn kir leh hun chu ka lo nghak reng dawn a ni. Anin min phatsan hma chu ka kalsan dawn lo. Zan lama rawn leng a, Dina te ho an tel lo ve teh khiah mai. Amah chuan a rawn lut a, a inthlahrung ve deuhin ka hria. A hmel chu ka lo en vang vang a. Ka nu te thusawi ka ngaihtuah a, inneihpuia sawm te ka duh rum rum mai. Nutei'n a lo biak bawrh bawrh takah chuan a tlangnel ve leh nghal mai a, anni ho pawh chu rei thu lovin room lamah an lut diak a, chu veleh min rawn thut hnaih nghal vat. Ka zak e a, a tih chuan ka nuih hak a. Mark pa interview a ni sia, awm ve alawm, ka tih chuan a hmui kum deuh phutin a nui put put a. A dar ngheng chuan ka bei nghal chial mai. A rim te hi hriat vek ka duh. Thil thleng a awm em? a rawn ti sup a. A changa ka melh ngai ka melh leh ngawt ngawt thin chuan a ngaih a ti tha lo a ni ngei ang. Ka lu chu ka thing nawk nawk a. Awm lem lo ve, ka ngai che a, ka tih chuan a lamah min pawt hnaiin min kuah a, ka kuah let ve bawk. Ka hmuiah chuan duhthawh zet hian a rawn fawp a, kei pawh chuan dan ka tum bik lo. Ka thei ang ang chuan fawpin a taksa chu ka zut kual a, kan pahnih chuan kan danglam ve ve tih hai rual a ni lo. Ka beng bulah chuan a rawn thaw deuh huam huam a, Ka lo riak dawn aw, a rawn tih khur dar dar chuan hnial pawh ka tum lo. Ka rilru buai leh hah nen ka bula awm tura ka duh ber a ni. Kawngka chu va kalin thawm dim tak chuan ka room lamah kan phei a, khumah chuan min delh tluin min fawp leh nghal buan buan tawh. Chumi pah chuan kan thawmhnaw inbel chu kan hlip sawk sawk bawk. Eng dang mah kan ngaihtuah thei tawh lo. A dul thep zaiah chuan chulin ka thaw halh halh a. Ka mamawh che, ka tih chuan a rawn nui suk a. Taitai, min en teh, a rawn tih sap chuan ka mit ka meng chhuak a, a mit mu dum fiah kak chu a tle ralh ralh mai. Min mamawh tak zet maw? I duh chiang chiah em? Tuna kan tih leh chuan ni dangah ka insum thei tawh dawn miah lo a nia, a tih chuan engmah ka ngaihtuah hman tawh lo. Ka taksa hian a mamawh lutuk tlat. Aw, thil dang ka ngaihtuah duh lo, tunah Hriatpui ka tih chuan a rawn che zui a. Hriatpuia chuan min en reng tih ka hria. Min hrilh tawh rawh a rawn tih chuan zawhna mitmengin ka en a, ka sir a rawn mut thlak pah chuan min kuah betin, Hetiang thil i tihna chhan hian awmzia nei ang, i rilru a buai tih ka hria. Taitai, min hrilh rawh a rawn tih leh chuan ka thaw ham ham mai. Ni e, ka nu leh pa vangin a lakah inngaihtuah fim hman loin ka inphal a. Mahse pawi tihna ka nei chuang lo, kan vawi khatna ni tawh miau lo va. Ka nu ten min rawn bia a, he khua mi hi kan thenawmah zuk thlengin a ni chuan kan chanchin a lo hrilh a, tiin ka ngawi det a. Ka nu leh pa in kalsan tur che leh nupuia min diltu an awm thu leh ani chu nei tura min tih thu an rawn sawi a, ka hnial a, tiin ka mittui tla tur chu duh lovin hriatpuia awmah chuan ka hmai ka phum a. Mahse ka mittui chu a tla ta tho va, Hriatpuia taksa chu a tang nghal teuh mai. Chuan Aizawl a haw thla tur leh ka hna hi chawlhsan turin min ti a, mahse ka duh loh thu bawkin ka chhang a. Min tui thlar hial an duh thu an sawi khan min ti na tak zet. Khatiang thu kha ka nu leh pa lak atang hian ka dawn ka ring ngai lo. Ka theih tawpin ka enkawl ve a, mahse ka kawppui tura duhthlang thei a min siam an tum lo hi ka na em a ni. Tiin ka insut hlawp hlawp a. Hrep chuan tu mai nei ngai lovang, ka ta chi nih hi, ka ru mai ang che, i mittui kha ti tla suh, i nu leh pa chu rintlak ka nih zia ka la hmuh tir ang, Taitai, min nei mai rawh, a tih chuan ka rilru a buai ve tak zet. Mahse tun mai a inneih chu ka la zuam bawk si lo, kan pahnih hian kan la inpeih tawkin ka hre lo. Ni lo e, nghak rih ang aw. I zirlai zo phawt la, ka nghak thei che ka tih kha. Nang lo mipa dang neih ka tum bik lo. Chuvang chuan i nih tum te han ni phawt la, hun kan la nga lawm. I hma hun tih chhiat sak che ka duh lo. Naupang taka i kaw mawhphurhna tlak chuan nakinah kan chhiat phah ang, ka tih chuan a thaw ham ham mai. Ni e, hnial thei tur ka ni lo. A lakah ka inphal a, nupa ang chiin kan khawsa tawh bawk. Mahse duhzawng ti hman lo ka siam chuan nakinah ka laka lungawi lohna tur a ni tih ka hre chiang viau. Tin, tlangval a kham dawn hek lo. Tunah kum sawmhnihna tur a tan ve mek a, a tlangval lai chen loh zawngin nakinah keimah bawkin ka tuar leh dawn. Chu ai chuan puitling taka awm hun nghah pawh ka duh zawk. Nimahsela kan hun tawn dan a zirin ka rilru ka thlak leh thei bawk. Awle, mahse mipa dang i neih ai chuan ka ru ang che. Mahse nang pawhin min hmangaih chuan min tiam tur a ni, i them? A rawn tih chuan a kut ka hum vat a. Ka tiam a che, ka nei ngei ngei ang che, ka tih chuan ka hmui a rawn fawp leh vawng vawng a. A awmah chuan bei chialin ka thaw ham ham mai. Ka taksa chu a la ruak kang a. Puan chu a ke chuan la chhohin min sinpui a, ka mittui tla chu a kut chuan a rawn tuai nghal zauh. Hahdam tum rawh le, ka bialnu hmeltha deuh mitah hian mittui a awm ka phal miah lo a nia. Tah i inhmeh ve lo, i taksa pawh i keimah hmuh bak ka phal lo. I saw ve vak chuan ka thinrim viau ang, a tih chuan ka nui hak a. Ka ngam ve teuh lo, hmeichhe pangaiin an ching ve lo. Ka taksa hi mi zawng zawng hmuh turin ka phal bik hleinem. Nang erawh ka ring che a, ka hmangaih bawk che. Ka insum thei lo reng bawk a, tiin hnuai lam chu ka melh a. Inneih hma chuan ka vawng ang ka ti thin a, mahse nang ka tawn meuh che chuan ka thutiam zawng zawng ka thlauh thla a, ka phatsan ta anih hi. Mahse, ka inchhir chuang lo, nang pawhin min hmangaih tih ka hre si a, ka tih chuan hahdam hmel lutuk hian a thaw chhuak a. A awmah chuan ka hmai nawr kualin a dul thep tangah chuan ka kut ka dah a. Sap mipa pian nalh tak ang mai a ni. Ka lo dream ve fo thin, an bialnu ten chhuang taka an lo saw thin ang ngei kha. Ka fel famkim bik lo, mahsela ka theih tawp chuan ka nun hman that ka tum thin. Ka sawisel fo te tan pawh sawisel letna tur ka nei ve fo. Mahsela nga pau a tih lan erawh ka nei ve ngai lo thung. Ka tha bik lo va, mi thianghlim ka ni tawh bik lo. Ka chhungte lakah pawh an duh zawngin ka awm lo mek chu a ni si a. He khawvelah hian mi tha famkim hi kan lo awm lo. Keimah ngei pawh inthunun thei lo hian midang nun ka lo sawi chhe thin a ni si a. Hriatpuia ka en chu a lo muhil daih tawh. Tuna chinah chuan mi nun a inrawlh lovin ka nun leh keimah in en a, Hriatpuia chiah ngaihven ka tum tawh ang. Tumah hi kan tan an awm thei tak tak lova, harsatna hi mahni ngei a hneh dan ka zir ve a ngai ta ah ka ngai. Ka innghahna ber ka chhungte lak atangin engmah beisei chi a ni tawh si lo. Dar thum velah haw a, tukverh atang bawk chuan chhuakin a kal liam leh lai chu ka en reng. Ka puan chu sin thain ka mu leh sat sat a, vawiin atangin tournament an tan dawn bawk nen a tel ve ngei ang le. Nutei te thawm awm nak nakah chuan tho chhuakin ka va pui a, mahse tha ka nei lo tluk a ni. Ka sawi ngei mai. Ka nawm dan hi tha ti lo mah ila, a tlai tawh bawk si. Mahse ka hmangaih a, ka inchhir em em chuang lo. I nu ten haw turin an duh che a, Christmas hmang turin lo haw se lan ti a nih chu. Nuteiin a rawn tih chuan ka chawhmeh chan lai chu ka tawp dat a. Nutei chu ka en nghal ha mai. Mithmul san euh chuan a nui a. I duh chuan helamah pawh i hmang thei a nia, thingtlanga Christmas an hman dan te pawh i hriat ve ngai lawm. A tih chuan a hma atanga ka lo tum sa nen ka duh zawk thu chuan ka chhang a. Thingtlanga Christmas hman nawm zia ka thianten an sawi thin a, ka chak ve bawk nen kumin chu helamah hman ve ka tum ruh viau. Hriatpuia nen pawh kan hun hnuhnung lam a ni tawh bawk nen Christmas hman dun ka duh. Aizawlah pawh chhuk dun ve ve mah ila, ka nu leh pa vangin nuam ti taka ka hman theih lah ka ring hek lo. Chu bakah thingtlangah chuan Krismas thing te fawmin intihhlim nan nei thin tih ka hria. Tin lenkhawm te neiin kum thar leh kum hlui thlah nan nei thin an tih te kha taka tawn ka chak. Aizawlah kha chuan zana kawn chei en leh hal mawi hal te, thian ho a hman tawp kha a nia. Kohhran puma hman ho a awm ngai em em lo. Inkhawm te chu awm mah se thingtlang aia famkim loh thu an sawi thin a, a tak nge tawn ve tan pawh ka duh hrim hrim. Nautei nen chuan tournament en turin kan kal dun a, Hriatpuia erawh a kal tawh nih hmel. Field kan thlen chuan a then an lo inkhel tan a, mipui pawh an lo tam tawh viau mai. Field sira thut nan siam kan pan lai chuan Lalhriatpuia te thian ho hmeichhe hma jersey phelan lo in la sek kual chu Nautei zawk chuan hmuhin min kawh hmuh a, kan pan hnai nghal vat. Anni lah chuan min hmu hek lo. An lo in post kual vak vak a, nula ho lah chuan nui har harin an lo be bawk. Zira in her kual chuan min rawn hmu fuh a, Hriatpuia chu a nghawk nghal zauh mai. A rawn in her let mit chuan min rawn melh fuh a, a khawng nghal awt mai. Het, tawp rawh u, Dinlulian, lo in post tawh suh, a ti tuar a. Anni lah in min hmu ve mai hek lo. Hmeichhe ho chu be zat zat in an in la sek kual nasa mai. Dina chu rawn in her ve a, min hmuh chuan a kuang kuah nghal thak. Miss, hriatpui atan vek, an ti nghal thap a. Kei rawh in ngawi rengin ka en thung. Ih, Taitai, kan lo infiam mai mai a, ka duh vang a ni miah lo a nia aw. Ka chak mai mai a, a tih chuan ka la chhang chuang lo. Ngaihṭha lo fe hian min en a, kei la in ṭawng mai ka tum lo. Naute, Khulamah khuan thu ang, tiin tlangval ho min lo kohna lam chu pan mai ka tum a, ka thinrim pawh a ni lo, ka rawn luih ve chak hrim hrim. A ngai lo, kal lo ang, kan inkhelh hma chu ka bulai awm ang, pan vaih teh, ka insualpui nghal ang, a rawn tih thawp sat chuan ka en chho ha mai. A lo thu tak nasa mai, ka ngei teh ker a nia. Anih chuan thutna ruak zawng rawh, ka tih chuan a nui nghal vur vur a. A mit hnuai lah chu a val kulh a, kan inmelh fu avang chuan kan innuih dun a, kan men hnual chhan kan inhre chiang dun em a ni. Kan hauh vek tawh alawm, sawtah a kawm lamah miin min hmu lo deuh ang tiin min kai phei a, a jersey hak chu a inhmeh ka ti leh em em tawh. A pian tluk tur hi he khuaah hian ka la hmu bik lo, chu ringawt pawh chuan min ti lawm. A sir lamah chuan kan thu dun a, Dina te ho erawh a mipui tamna lamah chuan min hliah chungin an thu a, Notei chu fiamin an ri leh dar dar tawh mai. Tournament hi kar khat vel daih tur a ni a, football leh volleyball an khel dawn a, khaw thenawm khawli vel an rawn tel ve dawn bawk nen a hmuhnawm viau ngei ang le. He khua erawh ka sawi tawh angin an lian tawh a, team li ah an inthen a, chuti chung pawhin khel chak si tel thei lo chuan la tam mai. Nimahsela rei lutuk dawn bakah khaw dang tan chance chhiat an hlau bawk nen an ti tam duh lem lo. Hriatpui erawh sawi tawh angin inkhelh lam tui leh thiam na na chu kan veng chhungin an tel tir ta reng a. Jersey pawla hak chu inhmeh ka ti hliah hliah mai a ni. Bialpa chhe lo deuh leh infiamna thei tak neih chu inchhuan a awl riau hian ka hria. A inkhel ka en chak tawh tak zet a ni. I chau viau em? Ka beng bula rawn tih su su chuan ka nghawk zauh a. Ka mut a chhuak lutuk. Mahse, in inkhel ka en chak sia, ka lo kal hram hram a nih hi, ka tih chuan a then sak a. Ka kut chu humin khaw dang leh fil veng ho inkhel chu a en ran a. Min lo en reng dawn nia, ka pet goal leh nge min pek ang? a rawn tih chuan, I duh ber a ni mai, ka lo ti vat. Hetiang anga infiamna lian thama pet goal a nih chuan a ropui dawn em asin. Chuta karah a ai upa vek karah la khel dawn leh nghal. Chiah maw? Lo en rawh. I hming ngeiin ka rawn au ang, a tih chuan, A ngai lo, miin min en thup dawn asin, ka duh lo, tiin a darah chuan ka bei a. Chumi zawh an inkhelh tur thu a sawi a. Anih chuan ka lo muhil zuai ange aw, mutui thei dawn lo mah ila, rei lo te tal ka chhin loh chuan ka mit hian min tham ul mai, tiin ka phun sap a. Ka dul a rawn hmer salh chuan ka nui hak. Min kai tho ngei ngei ang che, tiin ka mit chu ka chhing a. Dik tak chuan zan kan mu tha lo dun tak zet a ni. Kan titi tluan zak a ni ber a, darkar li vel bak kan muthilh ka ring lo. Rei lo te ah ka muhil ta lap lap a, an au bengchheng ri pawh chu a hla leh tual tual tawh. Taitai, harh tawh rawh le, hei kan khel tawh dawn a, ka beng bula rawn tih sap chuan rang zetin ka meng chhuak a, Hriatpuia chuan min lo en reng mai. Ka meng chhuak chu min lo nuih var var a, Inthing harh tawh rawh le, min au ring thei lo palh ang e, tiin ka biangah chuan a rawn piai a, kan bul vela miten min melh zauh zauh chu ka hmuh hmaih bik lo. Mipui kan tam a, nula leh tlangval chenin chung nula te mit chuan hriatpui an hmuh chuan hmeltha an tih hai rual a ni lo. Field chhung lam pana an kal chu an thlir a, amah hretu an tam tih chianna em em chu au phurtu a ngah tlat. A jersey hnung ka lo en miah lo va, Nautein min nghawk zauh a, min kawh hmuh chuan an au phurna tel ngei ka hming ka hmuh chuan ka ang phuau ringawt. Tai tai ta tih chu a chuang vah a. Ka biang a sa nghal hat hat mai. Inkhel an tan a, ka lo tang nghal tung mai. Hriatpuia inkhel hmuhnawm lutuk chuan min hawisawn tir thei lo. A naupang ber ni mah se ball a thiam zia hria in a team te chuan a lamah ball an vawrh lut zel a. Ani pawhin a ban an vai zauh zauh chang chuan an ngai pawimawh thin khawp mai. A goal teuh thei lutuk chu nautei nen kan lo au leh tuar thin a, ka thin lah chu a phu dup dup mai. Lehlam chuan an nawr lek lek rih tih a hriat. Lehlama goal a awm ve takah chuan kan au hulh hulh a. Chutah Hriatpuia chuan ball khalin pakhat lo dan tumna karah chuan a pet lut a. Um zui nghalin mawi lutuka pet goal rual chuan ka insum thei tawh lo. Ding chhuakin ka au vak vak a, kei lo pawn rawn ding ve nghal suau mai. Ka lam hawia rawn nuih chuan ka hmu hmeltha zual ni maiin ka hria. Tunah khan ka bialpa ngeina pet goal a, ka lawm lo thei lo. First half a zo va, an rawn chhuak chu ka pan nghal vat. Tui chu ka pe a, A lo in nghal khawlh khawlh mai. Hetiang nikhua hi zak lo a ka hauh hun a ni tih ka hria. A chhan chu hmeichhe ho an huang tau leh dawn tih ka hriat vang a ni. Infiamna thei leh hmeltha bawk si chu tu hmeichhia in nge ngaizawng lo phal ang? Lawmman kha ka hre reng dawn a nia aw, a team te hriat loh tur chuan a rawn ti a, ka lo bu nghat mai. Tangru aw, in chak ngei ka beisei, ka tih chuan midang pawh chuan an theih tawp an chhuah tur thu an rawn sawi a. Min fiam zuk zuk bawk nen ka lai chhe lutuk chu ka tlan chhe daih lo cho a ni. Referee in lut tura tih leh takah chuan kei pawh chu ka thutna lamah ka chho va. Khawmi thenkhatin Hriatpuia nen kan inngaihzawn thu an lo sawi sap sap tawh chu hre reng mah ila, engah ka ngai duh tawh lo. Anni vanga intawng a innei tur kan ni lova, mi tawngkam mawi lo avanga then mai mai lah ka tum tawh hek lo. Hriatpuia te pawh chu goal hnih khungin an chak a, amah bawkin a pet goal leh chu a mak ka tiin ka ngaisang sawt mai. A aia u karah chutiang a hnehna chanpui mai chu a teammate te pawhin an lawm tih hriat takin an rawn vawr chhuak lawp lawp a. Khati chen kha zanin chu ni mai sela, ka aw hi chau deuh riau a, tin ka aw rawn hnawk deuh reng mai bawk a, chawlh a ngaizing riau mai. Kan ngaithla tlai lutuk palh ang e.